Awle, tun tumah chuan tunlaia Zoram pumpuina an sawi hat hat thil mak em em mai mi thenkhat tan chuan a ni chiang hle a ni. Chutih rualin tun tuma kan topic hi chu mi tam tak chuan a nih pawh ka hre lo kei chu dik thlapin an ti a ni, kan ti chiang hle bawk a. Eng pawh nise side A leh B a awm thei chiang hle bawk a ni. Hei tuna kan hmuh lai hi Angela Malsawmpar i nia mi lar em em leh chhe lo em em mai a ni a thalai tam tak phei chuan in an star rawn a ni a music a music video phei chu en loh hlau khawp a amah a chil te pawh tam tak an awm a ni engpawh ni se hei tunlaiah thil lar em em a awm a chu chu Zonet Thazual Award hi a ni a hei mi thenkhat mi lar vek kan tih a bikin. Milar rau rauah pawh he award ah chuanin langsar fe fe hi tam tak an awm tih lah kan sawi sual lo ang a, enge a chhan kan tih chuan Zonet Thatzual award hi chu kan ngai hlu tak zet a ni. Hei Zonet an rawn live thin a, han en reh reh pawh hian a na mai lo hle a, chu chu a lang chiang reng a ni. Hemi award ropui tak phenah hian enge milar tam tak erawh an lungawi lo hle tih hi tunlaiah hian a rawn leak out nasa em em mai a, chu chu nakinah a video ngei pawn kan thlir ho ang a. Mizorama milar tam tak ah hian Thazawl award chungchanga lungawi lo fe fe an tam a ni. Chung zinga mi pakhat Angela Malsawmpari thil sawi hi ngaithla lawk ang. Thazual pawh maw kal tawh dawn lo Thazual nominee ah pawh ka lang duh tawh lo enga tan mah ni lo Thazual. Duh dun thlang tawp a nia ngaihna awm hleinem perform ho zawng zawng in an dawng vek a kan lut a thutna kan la chang lo zui nominee a lang ve si kha thutna pawh kan chang lo nia thla la tur pawn model ho model ho award hi siam ila tawk chiah. Aw ka follow hei ka follow kan in follow vek hrem ka thian thu pawh mahse ka ngawi peih tawh lo. Tuna Angela i thil rawn sawiah khan uluk taka en chuan Enge eh dawt a sawi nei hi amah hianin a inbeisei ang a pha lo a, chu chu a rilru na nen a rawn tawng chhuak mai mai a ni tih tawk pawh tam tak an awm a ni. Chutih rualin Angela Malsawmpari thil sawi hi a dik hle a ni, hei hi ka ngei dan chiah a ni. A chhan chu nomination ah te nominee ah te ih tling tur leh award dawng tura ka rin tha em em mai. Mahse Zonet lampang ina enge an tih vak lo a nih chuan Lawm an dawng thei miah lo hi kei chu ka hre nual. Ti tawk pawn awm a ni hemi chungchangah hian. Amarawh chu ni a china kan sawi ang khan Angela-i hian enge a inbeisei ang leh anmahni lo inpuahchahna te music video chungchangah te an inbuatsaih nasa thei bawk si a. Mahse lawm an erawh an dawng leh si lo a chu chu a lana a rawn tawng chhuak a nih hi. Te pawh i lo ti mai thei a, eng pawh ni se Zolet Thazual Award ah hianin tun anga milar tam tak an lungawi lo hi tun hmain hriat tur hi a la awm ngai miah lo a ni. Chu chu eng nge chhan kan tih chuanin hemi chungchangah hian a bikin inhnial fena tur hi chu side A leh B ah a awm thei chiang hle a ni. A chhan chu Mi thenkhat chuan Thazual Award, Zonet Thazual Award ah hian lawmman dawn phu lo ten an dawn hi ka la hre lo hrim hrim a ni tia Zonet lampang side ran hi tam tak hi an awm a ni. Chu chu a pawm awm em em bawk a, hei tuna kan hmuh pawh hi Ke Hminga a ni a, Ke Hminga pawh hianin award hrang hrang eng nge best singer tih te eh a hla phuah mawi leh ih a that vang ringawt pawn award tam tak a dawng tawh a ni. Chuvang chuan mi tam tak chuan ke hminga hi chu kan dah hlu em em mai a, Mizo artist tam tak zinga kan ro hlu ber a ni tih te pawn a awm a ni. Chutiang khawp a eng nge amah hi mi special a ni a, a in to tel bawk si a, zaithiam a nih mai bakah musician a ni a, hla phuah thiam a ni bawk a. Chuvang chuan ke hminga te ang te hetah milar tam tak entir nan zai hau chhum te khang ho maw entir nan Mizo artist hrang hrang zingah top artist kan han tih te special bik riau ang chi te heng hi chuanin an dawng hi chu tam tak chuan eng nge thik enah pawh an en lo a ni. Chutih rualin milar ni ve tho si fans pawh eng emaw zat chu nei ve tho si ang kha eng nge music video kha hetah sum tam tak seng te An mahni pawn hun tam tak an hun tam zawk seng te khan hemi tha zo lo uat a eng nge lawm an dawng ngei tura lo bei nasa fe fe ten an rawn dawn loh khan an la na ta a ni. Chu chu thil lang chiang sa reng a ni a. Entir nan hetah civil mi kan tih maw a nawlpui kan tih lampang. tena decision kan siam tur kha a nih miau loh avang khan hemi Thazual Award sem dan leh a dawng a dawngtute chungchangah erawh hi chuanin mipui lampang ai mah chuan milar te milar leh milar khalaiin artist te inkarah khan boruak hi chu a lo sang ru hle tawh tih hi chu tun boruakah hi chuan a lang chiang tawh hle a ni. Entirna nichina kan sawi ang khan Angela Malsawmpari pawh tikhan IG live naah Frank takin a rilru a rawn sawi a, a rilru khan a tel bawk a ni. Chu chu a thil sawi leh amah han en pawh khan a lang reng a. Tunah entir nan tiang hianin music video theih tawpin kan ti ve a, fans te pawn eng nge min support em em a mahse tha zual award hi chu a kan dawn ve tur ni lo nih hi duhsak bik an nei em mai an tih ang tluk a ni tawh a ni. Engpawh ni se hemi chungchangah chuan Zonet lampang organizer te va dem vak vak tur pawh a awm chuang lo a, nichina kan sawi tawh ang khan side A leh B a awm thei chiang hle a ni. Mi thenkhat ina an ngaihdanah chuan kei chu a awm ka ti e, a chhan chu Zonet Thazual Award ah hian an judge te leh en dik tu tam tak te hi mi pangai mi nawlpui chung lam tha mi pangai aia mi fing tha an ni tih hi kei chu ka ring a, chuvang chuanin An thlan chu award dawngtute pawh hi kei chu ka sawi sel lo an phu ka ti a ni. Tia mahnia decision siam kha mi tam tak hi Zoramah hian tam em em a ni. Chutiang te a nih nuk avang chuan hemi chungchangah hi chuanin eh chumi chu an dem awm a ni, hemi thusawi hi a dik chiang hle a ni tih viau thei pawh a ni chuang lo a. Side A leh B erawh a awm thei cher cher hle dawn a ni. Tuna kan hmuh pawh hi hei musician te a ni a, ni pawh hi thiam ber ber te a ni a, eng nge Mizorama musician kan neih zing angah chuan turu ber ber te an ni. Mahse tuna kan sawi hemi award sem leh a dawngtute chungchangah erawh tuna kan artist tam tak te rilru natna erawh hi chu Side lehlama han thlir chuanin a awm ve tho mai a, thil hi kan lo study em em lo a, keini aia hre chiang zawk leh ah thil nih dan pawh hre chiang zawk an ni dawn chiang a hetiang ang kan artist tha tak tak mi thenkhat te hi tianga lawmman an han dawng ve thei miah lo leh eng nge anmahni inphu ngawih ngawih a an inhriat a, an beisei ang kha an hmuh loh fo chuan maw thil inthup leh nge maw thil fel hlel deuh hi a awm a ni mai lo maw tih kha. Side B lampang pawn an ngaihdan a ni. A bikin sawi leh thin ila hei Angela Malsawmpari te pawh tunlai kan artist chhuak tharah chuanin fans ngah leh amah pawh duh tu ngah em em a ni a. A bikin Mizo thalai maw zingah phei chuanin a tlatlum em em a ni. Heng ang meuh pawh tianga an vui vai chuan thil eng emaw inthup leh bias deuh hlek te hi a awm a ni mai lo maw tih hi thalai leh mipui tam takin a an ngaihdan ve tho a ni a. Engpawh ni se side A leh B kha chu chiang takin a awm thei kan tih tawh kha. Angela Malsawmpari thusawi kha en nawn leh lawk ang. Zual pawh maw ka kal tawh dawn lo tha zual nominee ah pawh ka ka lang duh tawh lo enga tan mah ni lo tha zual duh dun thlang tawp a nia ngaihna awm hleinem perform ho zawng zawng in an dawng vek a kan lut a thutna kan la chang lo zui nominee a lang ve si kha thutna pawh kan chang lo nia thla la tur pawn model ho model ho award hi siam ila tawk chiah. Aw ka follow hei ka follow kan in follow vek hrem ka thian thu pawh mahse ka ngawi peih tawh lo. Tunah khanin Angela-i kha uluk taka lo en chuan amah kha a broke hle maw tunlai tawng takin a rilru na hle tih kha a lang reng a ni. Chuan hetiang fans tam tak a nei a, a fans tam tak te khan Angela-i ni tawh hrim hrim hetah chuan tia nominee an tel pawh a ih an duh leh an tan em em khan a lo dawn loh fo chuan ih khatiangah khanin Angela-i te tan pawh thil zahthlak kha la awm ve thei a ni. Chu chu a ni lo pawh artist tam tak te ah pawh thil chiang sa a ni. Eng pawh ni se tuna kan thil sawi ah hianin Zonet Thazual Award sem dan leh a dawngtu te leh organizer tuna kan sawi mek ah khan i ngaihdan dik tak leh e Zonet lampang hi an lo dik lo hret a nih ka ring i tih pawn lo sawi la artist thenkhat te pawh hi an dik lo a ni i tih pawn chiang takin i lo sawi dawn nia.